Pathian pawlin a thu thianghlim i lo ngaithla ang u. Zawlnei Isaia bung khat chang khat atanga chang hnih atanga chang thum, chang hnih leh chang thum i lo chhiar ang. Aw vante u ngaithla ula, aw leilung beng chhi rawh, Lalpa chuan thu a sawi e, fanaute ka chawmin ka ti sei lian a, Ka chungah an hel ta si a, bawngpain a neitu a hria a, sabengtung pawhin a pu chaw pekna a hre bawk a. Israel ho erawh chuan an hre si lo va, ka mite chuan an ngaihtuah lo ve, tiin Hebrai mite hnena lehkha thawn bung 12 chang khat atang hian ka chhiar dawn a, ka chhiar deuh duah dawn a ni. A tawpna kha chu kan rawn sawi mai dawn nia. Chuti chuan chhungpui nasa tak ang thlirtu ten min hual vel avang hian min ti hnawk apiang leh sual keimahnia bet tlat chu i dah ve ang u. Tin, Isua kan rin a siamtu leh tifamkimtu lam chu enin kan hmain tlansiak lo mahin chhel takin i tlan zel ang u. Ani chuan a hma hlimna awm avang chuan mualpho nanga chu ngainepin kraws chu a tuar a, Pathian lal thut phah ding lamah khian a han thu ta a. In thlarau lamah in inthlah dah a, in lo hah loh nan anmahni chunga tha lo turin nangmah anmahni chunga tha lo turin misualte chutianga hnial kalhna tuartu chu ngaihtuah teu khai. Sual deuhin thisen chhuak khawpin in la chang lo va, fuihna thu fate zilh anga zilhna seu kha in lo theihnghilh ta e. Ka fapa, Lalpa thununna chu ngainep suh la, a zilha vai awmin inthlah dah hek suh. Lalpa chuan a hmangaih chu thunun thin a, fa lama piang a vaw thin asin ni tih hi. In tuar hi nangmahni thunun nan a ni. Fate chunga tih angin Pathian in chunga tih a nih hi. Pa thunun lo fa tunge awm ngai le? Fa zawng zawng hlawh thin. Thununna chu hlawh lova in awm erawh chuan fa tak ni lovin sawn in ni ang asin. Chu lo pawh chu min thunun turin kan tisa pa te kan neih kha. Chungte chu kan zah si a, chumi ai nasa zawkin kan nunna turin thlarau te pa thu thuin kan awm dawn lawm ni. Kan thupui tur chu Thlarau te pa thu thuin kan awm dawn lawm ni? Ti hi a ni. Ani chuan ni rei lo te, anni chuan ni rei lo te, than tiang zelin min thunun ngei tak a. Ani erawh chuan kan, ani erawh chuan a thianghlimna chu kan chan ve theih nan Kan thatna turin min thunun zawk thin a ni. Tin, thununna reng reng hi tuar lai chuan lawmawmin a lang lo va, lungchhiat thlakin a lang zawk thin. Tuar hnuah erawh chuan chu mi sawi zawia awmte tan chuan rah thlamuanawm tak felna chu a chhuahsak thin. A thu kan chhiar te Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Pathian hnenah i tawngtai ang. Lalpa kan Pathian camping mipui camp chhawng hnihna min hruai thleng a, kan camp chhung zawnga kan hnenah i khawngaihna avanga i inpuan avangin lawmthu kan hrilh a che. Lalpa he camp ah hian team te pawhin theihtawp kan chhuah a, Mahse, kan theihna chu engmah a ni lo va, tin fatu leh thawktu zawng zawng te pawn theihtawp kan chhuah a ni. Mahse, zan ina ka rilru a lian em em mai chu Nehemia tawngtaina kha a ni. Lalpa kan Pathian rim takin Jerusalem kulh a tung ding a, nimahsela a rawn sawi chhuah chu Hna te chu kan Pathian thawh zawh a ni tih kan hre si a. A ti ang khan, Lalpa, heng zawng zawng hi i thil tih a nih avangin lawmthu kan kil a che. Keini ho hi chu i hmanrua ah min hmang ve lek a, i hmanrua hi amahin a nung lo, tinungtu awm loh chuan tunge ropui ber kan tih chuan tinungtu nangmah i ni. Zainah hian Lalpa lawmthu kan hrilh a che. Khum zawi leh ban uai thla te nangin i char leh a. Thinlung ruma na tuar ngawih ngawih te hnenah thlamuanna duam i thlen leh vangin i hming kan fak a che. Sal tang te i tih zalen avangin lawmthu kan hrilh a che. Sual vanga an lei leh an ka te lo phuar tawh te, an kut leh ke te nangma lama phuar tlat tawh te chu Lalpa zanin a i phelh leh tak avangin lawmthu kan hrilh a che. Zaninah hian i thuchah kan sawi leh dawn. I tho ah nang i awm a, i awm ang takin i thu hmangin min pawl leh ang che. Hei hi Isua Krista hmingin kan dil e. Amen. Hebrai bung 12 sang kua thlarau te pa thu thu in kan awm dawn lawm ni. Tih kha zan inah kan thupui tur chu a ni a, kan nunna turin thlarau te pa thu thuin kan awm dawn lawm ni tih hmangin Pathian thuchah kan han sawi dawn a ni. Leh hmasa berin Pathianin Eden huana mihring a siam khan a hnarah nunna thaw thaw lut a, mihring chu minung a lo ni ta a tih kan hmu a ni. Tichuan kan taksa hi lei vaivut a siam a ni tih chiang takin kan hria a, kan taksa leh kan thlarau hi kan hriat hran loh chuan thlarau hruai a awm tak tak hi a har khawp mai a. Chuvang chuan Eden huana Pathianin mihring a siam hlim khan mihring taksa ruang am Kan physical body hi a siam hmasa a, chumi hnuah chuan a hnarah nunna thaw a zaw thaw lut a, chu thaw chuan thlarau a zaw siam a ni. Kan thlarau hi kan hriatchen a ngai hle mai a, kan thlarau hi vaivut a siam a ni ve lo a ni. Ni se chuan thuhriltu-ah vaivut chu vaivutah thlarau chu a petu Pathian hnenah kir leng a ti dawn hauh lo va. Kan taksa vaivuta kir ni hian kan thlarau hi vaivuta kir ve dawn a ni. Chu chu zaninah hian kan Bible zirtirna a ni lo a ni. Amaherawh chu Paul thenkhat zirtirna te chu a lo ni mahna. Mahse Paul dang zirtirna sawi ka tum lo va, zaninah hian Bible zirtirna sawi ka tum mai a ni. Kan hmu a, chiang takin Bible-ah Job a bung 32 chang riatah chuan, Mahse thil mi hriat thiam tirtu chu mihringa thlarau awm engkim ti thei a thaw chu a ni, a ti a ni. Pathian thaw khan vaivut a siam ni ve miah lo, lei lam product ni lo chatuan mi Pathianin a min pek ramsa te an neih ve loh chu thlarau hi a ni. Lalpa va ram rawh se. Thlarau min lo pe ringawt pawh hi a va hlu tak em. Job a bung 33 changli-ah chuan Pathian thlarau chuan mi siam a, engkim ti thei a thaw chuan nunna mi pe a ni, a ti leh a ni. Job a bung 34 Chang 14 ah chuan ama thlarau chu a hnenah a lak tir a, ama thaw chu a hnenah a lak khawm leh chuan minung zawng zawng an boral rual anga mihring chu vaivutah chang leh mai anga ti a ni. Kan thlarau te hi doctor te enkawl avanga kawl kan ni lova, Vawinia hian pawisa kan nei avanga kan thlarau hi Pathianin a la zuah a ni lova, damdawi in lian tak tak kan kal avanga kan thlarau te hi kan taksa la cham a ni lo. Pathianin chance min pe a, kan thlarau a seng chuan duhthlanna kan nei thei tawh dawn si lova, amah kan dam lai ngei a, Thlarau Thianghlimina kan duhthlanna a puihna zara amah kan thlan theih nan kan thlarau hi kan ruih lai pawh khan Lalpan a lo seng lo a ni. Hei hi Pathian khawngaihna a ni. Tih hi zan inah kan sawi hmasa a ni. A mak hle mai a, tichuan kan thlarau hi Pathian thaw atanga kan neih a nih avangin kan thlarau hi Ina a tuipui ber chu khawvel thil hi a ni ve lo va, hmana thawk humtu Pathian ah chauh lo chuan mihring thlarau hian lawmna tak tak leh hlimna tak tak a nei lo a ni. Chuti si chu engati nge khawvelah kan tlana kan hlim em em thei tih chuan vaivut a siam vang hi mawle. Vaivut a siam kan taksa hi chu vaivut a siam a nih avangin Vaivut a siam khawvel thil a hmuh hian eng ang pawhin piang thar mai ila kan hlim mai, kan lawm mai. Hemi kan lei taksa, kan ngaihtuahna kan hriatna hi chu chhungkaw boruak an that a kan tluan viau chuan kan hlim mai a ni. Tichuan, A dawt leh ah chuan pawisa te han nei ila. Hrisel ila, na lem lo ila kan hlim leh mai. Pathian pawh kan ngaihtuah vak miah lo. A mak ang reng khawp mai a. Chutiang chuan tlangval leh nula ah bialnu te nena kan inbiak that a, kan kar a that chuan eng dang vak kan ngai lo, kan hlim em em ringawt mai ni. He kan lei taksa hi chu khawvel thil a hmuh thei khawih thei hi a chan fiah a, a hmuh fiah chuan a lungawi mai a, a thla muang mai a ni. Chuvang chuan Pathian hruai hi a har em em mai a ni. Kan thlarau tih loh kan taksa hi Pathian tan hruai hi a har em em mai a. Tunah pawh kan han camp anga, kar leh kan han camp leng a, chumi zawh chuan kan haw ve tawh emaw ania anga, chumi zawh leh chuan thla te an liam leh anga, Kan hla sak leh tur chu ka mit hmuh leh benga ka hriat te hian suala mi hruai lut ka ti leng a, tikhan kan mit hmuh leh benga ka hriat te hian suala mi hruai lut kan ti leh dawn a ni thenkhat chuan zar hi kan ngaihtuah chin a pawimawh hle mai a, he kan mit hmuh leh beng hriat hian Pathian thil ni lo lei lam thil ropuina a nia maw, sanna a nia maw, thukna a nia maw a hmuh chuan a lung a awi mai. Amah ka sin aw, Lal Isua tel lo hian chhungkua pawh i lo hlim thei khawp mai a. Chhungkua kan dam tana kan hrisel tana na tumah kan awm lo va, kan eizawnna ah tluan lohna em em a awm lo va, a kal tluan pet pet hi chuan Pathian hi tih tak zetin a hming hi kan lam mawh khawp mai a. Chhungkaw boruak tha ringawt pawh hian min uphuk lungmuan tir ve thei a ni. Rev. Vanlalnghakan uphuk lungmuan a tiang deuh khan chhungkaw boruak tha ringawt pawh hian Lal Isua auh em em nachang hre lo hian min thlamuan tir thei tlat mai a ni. Chutiang a nih tawh chuan a nihna takah chuan hei hian kan tisa hian a chaw khawvela hlimna te, tluanna te, malsawmna te a hmuh tam lutuk chuan kan thlarau hian a chaw hi a lo ei miah lo va, kan tisa hian chaw hi a ei duak duak a, tisa lam a chhang a, thlarau lam hi chhang thei miah lo. Kan thlarau hi hian a chaw ve thung a chu fakna te hi a ni ve lo va. Hei, keini tisa te chutia min fak ula kan lawm mai a, i van sawi tha em em min ti te tak tak emaw kan tia, kan khi vur ro vur mai ni. Vawikhat chu Sesawngah khian ka pa in rawngbawl na nei a, ka pian thar hlim deuh hian thu te kha ka sawi ka sawi ve tawh a, chawhnu hun kha mi pe ve a ka pa in sawi ve ta che min tia kan sawi ve chu a phur a ka phur lai tak tak kha nia. Ka phul ropui mai sia, ka tui em em a, ka sawi teuh mai hian ka hria a, sawi tha pawh hi ka inti keimah ka tui bawk a, ka chhuk a, Upa Dengniran kawngka bulah min lo nghak a, mi lo chi mai a, e va ropui ve a ti dawn emaw ka tia, a rang lutuk a engmah ka hre lo ve a tia, a ka ngei ang reng khawp mai a, keimah ka pur a ka tui tehlul nen khan le. Zaninah hei hi kan ngaihtuahna a lo awm sela, kan thlarau hi Pathianin a siam ama thaw atanga min pek a ni a, chu chuan Pathianah chauh lo chuan lungawina leh lawmna hi a hmu lo a ni. Marawh chu he kan lei taksa hi chuan fakna te chawimawina te a hmuh chuan a lawm mai a, lungawi mai a, thusawi pawh a va tha lo ve min tih chuan kan nguai mai a. Chumi chu va pu deng hlir min tih phei chuan thusawi hi ka tum tawh lo reng reng a, ka speed kha a rang ve reng sia, hei tunah hian a muang ta deuh a, mahni khan beng tha lo tih vel in rawn sawi khan ka lo inhre rauh rauh a, ka tawng rang deuh a, a thaw hian min rawn hrilh a mi aniang aw ka ti a, ah tawng muan te kha kan tum tha leh vel a, mi tawng rang lutuk mai ka ni a. I thusawi te pawh hi ka thiam lo, ka pian thar hlim chuan min chawng rang min rawn tih te hian Lalpa hei bak hi chawng ka nei si lo, zawhte a in ngiau a tih a hnam tawng a ni ang hian kei pawh hei bak hi tawng ka thiam si lo, i thui ka sawi tawh lo mai dawn em mi han tih ram ram chang kha ka nei a ni. Ka chawng rang dan chu sangha zakua sawmkua ni lo kua hnih khan Pulpit a sawi a mawi lo mai thei mahse i ka sawi tum a kan hrechiang tho a kan sawi anga Bon Jovi Keep the Faith album kha an release dawn a khatih lai chuan MTV te kha lar em em a hetiang ang demand channel te a la awm lo va. MTV ah zanah Headbangers Ball an tia, heavy metal ho kan ngaithla thin a. Tah chuan kan thianpa Ramthianghlimah hian Tea zan inah chuan in inah Bon Jovi Keep the Faith album release chu en ila tih a tum kha an kan han tawng rang tlang khawp mai a. Tea zan inah in inah Bon Jovi chu en ila a tih kha kan monu ka u nupuiin a lo hriat dan chuan Tea te thian ho chuan tawng rang lutuk a, a thianpa Ramthianghlim a pawhin zan inah pawnchhe chu chu pal thla ila a ti e an ti a, an tawng rang tlang a ni. Hei Pathian thu hi kum 18 ka sawi ve ta a, heti chung pawh hian ni kum vel atang khan a muang tan chauh mai a, min ruai hmasa ho phei kha chuanin an van duai ve khawp mai, a hnunung lung hian van nei hma thih mai tur a nia, tichuan. A lawmawm lo a ni, i chawng rang min han tih te khan a bak pianpui kan nei si lo. Fakna te kha kan duh a ni. Fak te hian he thinlung hi chu a lo lawm mai a, a phur mai a, mahse thinlung chiah a chhang a, thlarau a chhang reng reng lo. Thlarau chhanna hi chu a dang daih a ni. Kan thlarau lam chhanna hi a dang daih mai a. Hemi kan tisa thinlung phurna te, inpekna zawna a phurna te hi chu a dang daih a. Mahse thlarau lam nun thanna tak tak hi chu a dang daih a ni. Kan tisa thinlung hian a chaw a hmuh a, khawvela lawmna te, tluang te a hmuh hian a hlim mai a, mahse hlim em em chung hian thlarauah hian a than lo theih viau a ni. Hmalam ringtuna pan loh chuan a ngaiah a din theih loh. Ringtu thlarau lam nun hian hma sawn lohva chuan a ngaiah a ding thei lo. Hei zunthlum ka nia, zunthlum te hi chu a san viau lo pawhin a ngaiah hian a la ding thei a, ringtu thlarau lam nun hi chu hma sawn loh chuan hnung lam hi a pan ngei ngei, a tawlh bek zawngin a tawlh ngei ngei. Chuvang chuan zan inah Campers te Lalpan a tum ber chu i thlarau kha a siamtu an pui a ni tihna chhantir a siam thar hi Lalpa thil tum a ni. Leiah i tisa hi malsawm a tihhlim reng che hi a tum lo va, i thlarau chhantir hi Lalpa thil tum a ni. Le chumi kan thlarau chhanna chu enge? Ka tih kha kan hriat tawh ka ring a, kan tisa hlimna leh lawmna ah hi chuan iti hian sum te a hmu a, tluang ah te, tluanna ah te, harsatna leh buaina a awm loh chuan hei chu a hlim mai. Mahse, kha kha kan thlarau chhanna a ni ve lo, kan thlarau hlimna a ni ve lo. Hei hi kan hriatfiah a pawimawh hle a ni. Mi tam tak rawngbawltu tam tak hi chuan aw, Fa addict nei te, zurui nei te, tin harsatna lo tawk thin te thusawi ka hriat thin chu hei hi a ni. Aw hetiang hi tawk lo ila, Pathian pawh hian thlarauah ka chak theihna tur hian heng harsatna te hi min pe lo se, midang ai chuan ka inpe deuh tur tih te hi an tawngkam ka hre thin. Thlarauva chakna leh malsawmna hi Harsatna lak kian leh buaina lak kian ah a awm reng reng lo tih hi zan inah ka sawi lang duh a ni. Lalpa a mi chak te hi e harsatna ina a kian san te an ni ngai lo va, Lebanon tlang ah sidar thing te vurin englai pawh a khawh lawk ang hian tuarna leh mualphona ina a khawh lawk ta thlarau zawk hi a chak thin, a chhang thin zawk a ni. Le. Enge a chhan tih zan inah kan sawi dawn ni. Engati nge thlarau a mi chak kan tih te hi han bel chiang ula an buai viau zel a, chhungkua pawh thlarau a mi chak kan tih te hi tisa thila harsatna laka fihlim an ni ngai reng reng lo. Chu chu zan inah hian kan ngaihtuahna a lawm se a pawimawh hle a ni. Kan thlarau a chhanna tur chuan he kan tisa duh dan te, a lawm zawng te, a hlimpui te hian a hlim nghal zung zung leh a thlarau chhanna tur lam aia hemi lai chin a rilru ngaihtuahna hlimna a zawn avangin A rilru a lo hlim tawh chuan a ngaih a tha a, sum an nei a, a tlak chham kha engmah a tla chham lo va, a rilru a hlim tawh chuan Pathianin a inpawl thei tawh lo va, kha tluanna te malsawmna te khan a thlarau a, Pathianin thu a rawn sawi tur kha a dal tawh a, chuvang chuan a hmangaih tak tak te chu an ngaihtuahna in a hlimpuia hi a laksak thin ta a ni. Lalpa fak ram rawh se. An rilruin a hlimpui leh a thlamuanpui te hi a chhia sak thin a, chutah chuan an thlarauah Lalpan thu a sawi thei thin. Pathian aw tak tak an hre thei thin. Hei tah hian kan hmu alawm. Chiang takin kan hmu a. Engtin nge tih kha? In tuar hi nangmahni thunun nan a ni. Fate chunga tih angin Pathian in chunga tih a nih hi. Pa thunun loh fa tu nge awm ngai le? Fa zawng zawng hlawh thin, thununna chu hlawh lovin awm erawh chuan fa tak ni lovin sawn in ni ang asin a ti a ni. Kei chu mitluang pet pet te hi chu sawnah ka ngai deuh. Lalpa fa ni lo, sawn fa tak ni lo. Marawh chu zainah hian fa tak te reng reng chu thunun an hlawh thin tiin Pathian thuin min kawhhmuh a ni. Zainah hian hei kan ngaihtuahna a lo awm sela. Ka thlarau hian a hlimna ber chu Pathian aw a hriat hi a chhanna chu a nih avangin Pathian aw ka hriat theih nan ka rilru Lalpa theihnghilh a, ka hlimna tur hi Lalpan a phal ve ngai lo. Lalpa a hlim rawh se. Ka chhungril hlimna tur chiah hi Lalpan mi thlansak avangin ka chhungril hlimna zawk Krista nena kan relationship, Lal Isua nena kan inkara hlimna thawrawk ka chan a, Khawvela hlimna ka neih dawn ai chuan ka duh ber pawh Lalpan min chhiah sak thin, Lalpa kan rawh se. Chutah ngei chuan kan thlarau damna a lo awm thin. Chuvang chuan piangthar dik tak in nih chuan in han kal anga Lalpa te lova in tleipui chu a rawn vaw ṭil hmak hmak mai dawn a ni. Chutih hunah chuan eng a ti nge ka va van duai ve? Hetiang hian harsatna tawk lo ila, rawn ka bawl thiang lo ti lo la, khatiang anga Lalpa vuak ṭilna i lo dawn tawh chuan i thlarauah Lalpan biak che a duh tawh a, a daltu a chhiah sak che a ni tih hria la, lawmthu lo sawi ang che. E, khaizan inah hian chumi kawng chu ringtu kawng a ni. Keini chu kan han piang thar a, kan tawngtai reng reng hi kan thlarau thanna tur lam aiin rawng chak zawka ka bawl theih nan helai awng zawng zawng hi rawn hnawh phui sela, mi sawisel tur ni lovin vawinia hian harsatna leh buaina em em tawk lo, mi hmuhsit loh turin, mi hnuai rah beh loh turin khawnge tian ti teng aw. Tia zaninah hian thlarauva chhan tum kan ni fur mai a, chu chu thlarauva kan chhan loh chhan a lo ni zel a ni tih Pathian thui min kawhhmuh a ni. Chuvang chuan zaninah hei kan ngaihtuahna a lo awm sela, thlarauva kan chhan theihna tur chuan Lalpan khawiah nge chaw min pekna hmun tih kan ngaihtuah chian a pawimawh hle a ni. Lalpan kan thlarau chaw min pekna a awm a, tisa chaw, thinlung chaw ka ti mai a, Min han fak vak te hian thinlung chaw a nia, ka thlarau chaw a ni reng reng lo va. Min faknaah hian ka thlarau a chhang ve ngai lo. Marawh chu Lunglei kan camp tumin kan centre ah Lunglei pa pakhat Pu Hluna chuan PK Vanlalawmin hlaiin fakna hi kan tan thlemtu sawichhiatna erawh kan thian tih hla hi kei chu ni ve miah lo a rawn tia testimony a sawi a, kei chu min fak hian ka ringtu a chhang daih zawk a tia, min sawisel hian ka chhe vek a, a buaithlak khawp mai a, ka chhang a tih kha ka ngaihtuah dan chuan ka chhang a tih kha. Thlarau lam thatna hi a hriat ka ring miah lo va, rawngbawlna phur taka a kal thei kha a chhangah a ngai a nih ka ring a. Rawngbawlna phur taka kal thei, mahse tuarna leh harsatna thlipuiin a rawn nuai harh a, tawp leh chin nei, mahni duh tawk china rek bung leh thin si te hi mi chhang an ni lo va. Thlarau a chhang te chu Phur loh changah pawh Lalpan an thlarau chaw tuarna hnuaia a pek a chap leh mittui tla chunga thawk thin te la hnathawh hi Lalpan mal a sawm thin zawk a ni. Tute rawngbawlna nge mal a sawm thin? Phur lai nei leh phur vut vut changa chak em em phur loh changa zuai leh thin te an ni lo. Phur lo chang pawh a vawinia hian phur lo chang pawh a ka thlarau chaw min pekna a ni. Channa leh tuarna hi ka kawng a ni tih hria a, mittui nen pawh a ke pen te ngei rawngbawlna hi Lalpan mal a sawm thin. Chu chu zan inah hian kan ngaihtuahna a lo awm sel a, chuvang chuan kan thlarau a chhanna chu khawiah nge kan duhdahna thiahna zelah hian kan thlarau a chhang a, chuvang chuan Paula phei chuan a thil duh kha an sawi a, Philippi-ah khan ka thil duh chu hei hi a ni, Krista hriat te, a tuarna chawmpui te an ti hmiah mai a. Aw, tuarna kalkana a thaw lehna thil tih theihna chan a ti dawn emaw ka ti a, a tuarna chawmpui te, a dawt leh chiah a thaw lehna thil tih theihna chan te a ti a ni. Chuvang chuan zan inah hian kan tana pawimawh ber chu Zaina hian unaute u kan tana pawimawh ber chu hei hi a ni. Ka thlarau chhanna tura ka tisa duh zawng Lalpan min chhiahna hi thlarava ka chakna tur kalkawng a ni tih hria te engmah na ti chhe ve tawh ngai lo. Lalpa fakin awm rawh se. Chuvang chuan zan inah hei kan ngaihtuahna a lo awm sela i thlarau in chaw ei em? Mi tam tak chu an tuar a, mahse an tuar thlawn a, an thlarau in chaw ei lo. Engvang nge tih chuan kha harsatna kha vai kian chang chang an tum a, kha harsatna kha lak kian an tum a, mahse ringtu tak tak te chuan kha harsatna hmunah khan thlarau lam chaw Lalpan a pe dawn a ni tih an hria a, an thlarau a chhan theihna turin A daltu an tisa duh zawng Lalpa aia anmahni tleina tur, Lalpa aia an tisa thinlunga hlimna tur ngei kha Lalpa la chhiahsak a ni tih an hria a, chhiahsak an nihna lawmthu an sawi a, an tisa duh zawng chhiah ni mahsela an thlarau tan chawtui ber a lo ni thin. Ka thlarau chawtui ber chu ka duh dan chhiahna, mahse ka duh dan hi chuan a duh dan chhiah a nih hi chuan a na ngawih ngawih a, en nak te hi a ngai a nia, kan na peih ta lo lutuk te hi Lal Isua hi kan au lo ka ti ve a, rilru te in na ngawih ngawih se, thian ten min tui thlar mahse la. Chhungten zawk thianten min hmusit se lo. Hmangaihtu nei lovin khawhar ngawih ngawih te hian awm ila. Kan thinlungin a vawn ban a nei tawh lohna hmunah hian ka thlarau in chaw ei thin. Chu chu a ni a mite Lalpan chaw min pekna hmun chu. Israel te khan Beramin a pu chaw pekna a hai lo. Mahse Israel te chu an sual avangin Lalpan Babulon sanah te a tan tir a. Lalpan a fa tak a nihna a thununna atang hian an inhmu chhuak thei reng a reng lo va. Lalpan chaw a pekna an tuarna hmun atanga Lalpa inpuanna hi hre hlei thei lo a ni. Chuvang chuan Mose bawngpain a pu hai lo, Mose bawngin a pu chaw pekna hmun a hai lo, ka mi Israel te erawh chuan an hai a ni a ti a nih kha. Zainah hian Lalpa chaw pekna hmun che i hai loh phawt chuan e, chaw hi a tam lutuk a ni. Harsatna te, manganna te, hmuhsitna te, Tunah pawh hmuhsit chaw ei in tum hlei nem, thenkhat te chu hmuhsit hlau reng rengin ban in la phar ngam lo zui a nia. Hmuhsitna hmun te kha dai rawh u, khawhar rawh u, tap rawh u, nuihzat hmunna te kha thleng rawh u, tah chuan in thinlung a nang a, chung lam khian a rawn thlamuan ve thung ang chauh. Mihring te hi a dam lutuk chuan Lalpa che thei lo, thinlung te hi a rum ngawih ngawih a, A nat ngawih ngawihna hmun te hi a dai a ngai asin. A chawmna hmun hi a hlau si a, a dai ngam si lo va. Chuvang chuan chutah ngei chuan Lalpan van mana min pe thin. Engtin nge kha PBK hlaiin tah chuan van ka tem lawk thin a ti a nih kha. Van tem lawkna a lo thleng thin a ni. Pathian khawngaihna avangin Zan inah unaute u, camping-a ka thusawi tam tak kha heti hian ka keu a min pawl nghal a, ka dawng a ni lo. Ka dawn dan chu hei hi a ni, chaw min pekna hmunah min hruai lut a, khawharna leh chahna hmunah khang thu innehna ka puan chhuah tur tam tak kha a lo chhuak ta. Lalpa fel rawh se. Ka thlarau tana ka chaw mai ni lo, midangte tana chaw tur a lo chhuak thin a ni. Chuvang chuan zan inah hian unaute u, Zah hlau suh, mualpho hlau suh, Lalpa avanga mualpho hlau suh, Lalpa avanga zah hlau suh. Chumi hmun chu dai la, tah chuan Lalpan i thlarau chaw nen a lo hmuak ang che. A dangah chaw dang a awm hleinem. Chuvang chuan zan inah he biak inah te hian thianten a kal leh ta. Nakin lawkah chuan thenkhat an dah ang a, ruihhlo timi phei chu e, kan dak tawhah chuan thiante hi e, an kal mar ang tih kan hlau a ni aw, da ve vat vat se tih kan duh ngawih ngawih mai a, kan tawngtai lo chauh hi a ni mai a, ah kan thiante mahni kan da tawh a thiante an dak loh chuan chuti hunah chuan nuihza siam nan te min hmuhsit nan te an hmang ang, mahse unau duh tak zahna leh hmuhsitna Diriamna te hi dai la, chutah ngei chuan Lalpan i thinlung a na tih a hria ang a, i natna hmunah chaw a rawn pe tawh dawn che a ni. Thinlung hi a rum loh chuan thlarau hian chaw a ei thei lo. Chumi tur chuan zan inah chu kawng chu i zawh zel ang u. Chumi tur chuan unaute u, zainah hian a biak buk a kan kal te. Chhungkua engmah ni si lova han kal chang te nei dawn a, a inkhawm ve thlak pawh ni lo a an tih te, lam ve thlak pawh ni lo a, inchhungkua ve hi e inkhawm in inkhawm inkhawm a, inchhungkua chu tiang kha tiang chu awm si a, Pathian biak pawh engmah ni lo tih a. Vawi khat kal suh. Chutiang chuan vawi tam a tak biakinn hi han pan teh. Lalpa aw hi hriat loh ka ring lo. Lalpa hre rawh se. Vawi khat duh tawkin let leh lo la. Chutiang chuan vawi tam a tak ke han pen teh. Chutah Lalpan a chaw pekna hmun che a lo ni tawh ang a. Tah chuan van mana thuh rawk Lalpan a eitir tawh dawn che a ni. Chu van mana sawina tur chuan zainah hian khaw aw. Kan thinlung mualphona leh kan thinlungin na a tih te, a zah ngawih ngawihna te i dai lut ang aw. Meipuiah lo Lalpa awm lo a nih kha, lo ngaihtuah chiang rawh. Meipui pawnah khan Lalpan a thil tih theihna a saw hlein em? Shadrach, Meshach, Abednego te meipui a paih luh a nih hnu a nih kha Lalpan meipuiah a lo hmu a ni. Chuvang chuan zan inah hetiang tur hian i dai ang aw, Lalpa ropui nan thlarau chaw i ei ang. Thlarau te pa thaw thawin a chaw min pekna hmun chu Lalpa ka lawm e, chaw min pekna hmun a ni e tiin mahni thinlung lawmna zawng lovin ka thinlung natna hmunah ka thlarau a lawm thin chuan ka thinlung zah ngawih ngawihna hmunah ka thlarau a chang thin a nih chuan ka thinlung zah ngawih ngawihna hmun chu i dai ang le Lalpa fak rawh se tah chuan ka thlarau a chang dawn a ni. A thu kan sawi te Lalpan kan za tan malsawm rawh se.